Tui tel miah loin engtia rei nge dam thei in rin? Hna kan thawk kha thlan a lo chhuak tui a lo hal huam huam a kan chak chu tui sik vawt reih rawih. Zanah kan han mu a, zing a lo nia tui a lo hal tawh a, kan han in leh khawlh khawlh a. Thingpui lum nan tui lo ngai a, eirawng bawl nan tui, inbual nan tui, insuk nan tui, thing leh mau, thlai leh hnah pangpar te pawhin an mamawh chu tui. Tin, in lama kan vulh kan ran te leh ram lama cheng ramsa te pawn ang khat vek a an mamawh chu pani. PHC ho tui pump khual a chhiat a, kar khat vel tui a chhuah thei lo chuan. Tinge tui kan dawn ve dawn? Inbual pawh ka inbual ngam tawh lo. Heti khawpa kan mamawh leh a tel lo dam khaw chhuah ngaihna awm miah lo tui hi kan hniang hnar em? Tun atanga kum sawm ral hnuah hian kan mamawh khawp kan la hmu ngem? A lakna hmunpui luiah ngei kanin kan finfiah ngai dawn a ni. Theihnawh kan thel a, tui dai a ngai tawh sia. Kelawng in kal ta tat tat mai ni. Mahse nuam tui hi dai nuam a, kal a lum ropui hian than nasa tawh lutuk. Kan kalna tur hi a la hla a chan chu tuna kan awmna hi tui lakna lai hmun tak tak a nih vangin a hmun pui lai deuh a ni a kan awmna thlang lawk hi. Kan kalna tur hi lui hnar a ni bawk si a chuvang chuanin Ih a la hla ve ang reng a, lui hnar vel kha engtiang in nge tun dinhmunah tui kan lakna hi tui hna hi a la tam em tih te engtiang chiah in nge tui hnar hi kan lo tih bawlhhlawh tih te kha ih capture kan duh si a chuvang chuanin umm chu lam chu kan la kal dawn a a la hlat avangin kan chawl lawk dawn a ni inchhiat daih paihin uah. Darthlalang ke them kawra kan paih ang chi kha a tam lutuk a kalna tur en uluk loh phei chuan ke lawnga kal pawh a ngam am loh lek lek zawk a ni tunah pawh hianin sailei um keh kan hmu teuh tawh mai a kalna tur ka en tha thei si lo a ke phei chu hnuai lam en pah ngai camera en pah ngai kan ke te kan at thip pheng phuang tih pawh hlauhawm zawk a ni. Tui hnar tak tak kan la thleng chho lo a mahse tunah pawh hianin bawlhhlawh chu tam fe mai chu hmuh tur a awm tawh a ni hei hetah pawh hian a sirah hian eng eng nge a awm tel kawr puan chhia hasmula te hei eng eng bur nge hei eng nge silpaulin te hi eng nge ka chhiar ang aw Guru Kirpa Agro Product Center e hei chu umm eng nge kha hmun phiah kah hmun phiah ni lo hlo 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 kahna ih hlo hnim hnim thahna hnim hnah thah thahna kha a ni hmel. Hi ai tlang hmunpui kan zuk pawh dawn a mahse eng tham mah tui a awm chuang lo mahse nuam tui han dai hi nuam ve hrim hrim a. Lai hi chuan pump lo ta chuvang chuan chen pawh an phal ta. Tun hma chuan helai pawh hi tun ai hian a lian daih a mar chu tunah chuanin hei eh pil pil pawh ni tawh chiah lo a ni. Chuanin eh hei naupang ho hianin school banah te ah enge inrinni chawlh ah changah te chuanin tui cheng tur an rawn kal thin a. Reubena Samuela mi kha Reubena aw phir an nia heng hriat hriat hran a har lutuk a. Kan veng pa James zawhna pakhat kan zawt lawk teng che. Tui hnar kan humhalh loh avang hianin tun atanga kum 15 20 ral leh velah hian eng harsatna nge kan tawh thei rin? Mipui chu kan harsa viau ang. Hetiang zel nih chuanin kum 20 nge kum 10 vel te rawn ral leh ta se helai tui hna te pawh hi Haitlang lui kan vairet te chawmtu ber hi ka hmuh danah chuanin tui pawh hi hei tunah pawh hian a kang chak a kang chak hle mai a. Kum 10 vel a ral hnuah te pawh hi chuan ka hre tawh lo le. Tui hna hi a tlem viau tawh a. Tui kan cheng zo a, battery in min daih lo dawn, ka battery zo dawn a sen tut tut tawh. Heti lai hi Aitlang phai a ni. Aw chirah ka tla lut dawn alawm le. Zoram hi tuiah kan hniang hnar a, kan mamawh tawk tui tun atanga kum 10 a ral leh hnuah pawh a kan hmuh theihna turin kan neih theihna turin kan tui hna kan humhalh ang a, kan tui hna kan ti thianghlim ang a, bawlhhlawh te kawrah kan paih lo vang. Chutiang ang zel chuanin tui hna i humhalh ang u tih kha kan sawi duh a ni.